Doctor nunnem le Misual tawrawt inkar inhmangaihna chu arubo tu te la ka tanga tlan chwa theinan asli chuan sakor khung na inkong khar chu a hanlon diama pon lama chuan Misual ho chuan om thup mai si an hmu lo lam bungroda khom na lama chuan alut tatapa chumi pindan tukvera chuan azuang chuak le sham ma se pindan danga twal tha na thleng chu awa mufu chia si silai ria wanga aphuna salut tuk chuan orola chwa phata a auri wang chuan Misual ho chuan a omna chinron sha in anron manzui ngal Misual zing mi farhata chuan kai shangin ramhnoya chuan tha awatuma ma se asli chuan anun na chu lak sak lo ram turin alo ngen velom lom si min thatani chuan katan phuba aron langa nangma hi alaron that ve nge yang che atita chu tong kama wang chuan farhata chu in ngai to chiangin asilai po chu ada thlata a inun na ka zuwa theidan om chhun chu nupueta na ka nei che chawin ani ative ta thung asli tan chuan du thlan tur awa om lo tak em ladam ve du ni chuan farhata chu pasalatan aneya ngai ta si ni farhata chu tol that tunun ro takani lain asli ero chu doctor nun nem takle mi khongai nanga tak ani loi si an shing nun chu a in person ema nun phung pa ngai khu vela chuan engtik lai ma in tong lo tur chi ani nima sila in tong tura ruat te hi an in tong ngei si ani India ram IPL kai noi sung thap na rin tlak ber betchili chu heile sunilion le bengali lem chan thiam nusrat jahan te mathea an siam nga dani atak ram lu chil turin in ring ro le in zialu rualin sign up bonus cheng zaria somria le pariat idong nga langa slot games chi sang sang khelin I hlo chwa te olsam takin lak chwa thei ani bok phone pay google pay le bank transfer mangin olsam takin a deposit theya a him hle bok I in zialu nuwa promotion section a lut le in promo code rich 88 mangin welcome bonus ila dong thei cheu don a application I download rualin cheng za ni idong nga langa facebook a ingai dani tho awang ringu tin cheng za som nga dong le in awa in cheng za thum som nga idong nga farhata chumi ka hlum po in chi ai ngai lova an thing nge thilo ti awachian deuh thlap zel abula Dr. Eslin amika taknun na chana tumlai po chuan enga vakma angai lem lova maseni khachu computer ruk chung chang wangin hemi te pahni hi an shing nuna in kung kaina a ompha don ta mase an in ton mani cha chuan namika chuan awa pa farhata chu bia in athuruk zong zong ta khomna computer chu mi in anru ti ashila farhat ne na hian chu computer chu zong muturin acha namika hi mi hmuah chuan mi fel tak angalangin sungdong lian takani a an khomayor ni tumin a in candidate mek ma se mi hmu lo lama chuan rui hlo tot rukrat em le nun rong em ani se he anna hian awa pa farhata hian apui ve na sa hlebok farhata chuan computer omna chu GPS mang chuan a she thuaya chu computer rutu pala chu lotlan chemekin restaurant a hian lo lut ve cha chulai hmuna mi pano panglo omhnena chuan petopin atlan chile ngal chara ani ang putar ve mai chuan engtin nge tol that thang lu tuk zurai tak atlan chat san theite lulang ni rel konga chuan farhata chuan putar chu pha in aman tawat renga putarin ka tum atin lai chuan farhata chuan silai chu akwai her ta thut putar chu silai mu chuan fu in ni khoshelovin a om ta ngala namika chuan farhata chu lo kolin putarin computer adana an shiat angai thu shilin anun na chan turin damdoi ina kala doctor va ko turin aron shila damdoi ina chuan doctor pakhat namikan azirna atum sak vek chu omin chu pan turin a shila ma se he an doctor hilodam lovin akwa alo sik hlo mai si a ai o turin asli chu alo pen chuak chu ni in ambulance a chuan thu in a hna thok tur chuan a in ral ring ngala ma se ambulance hunga chuan thi sen ri ma shata abula thu paramedic chu a konga tangin thi sen alo chuak ti mu boy pui tumin a thau ngal fata ma se speed breaker awang chuan farhata mal chunga chuan a in the thu ta thut si in thlashung taka ngai damadil nu chuan a hliam chu a boy pui fata
asli chuan thui arota mase farhata chuan khoi ka du lo ti in alo nar farhata chuan na chok na tel hau lo chuan ama hliam chu a thui tam mia mai asli chuan arap hle he pa hian na a sheve theilo emoni le atiril ru neu Uncle na mun turan batlen chuan farm pakhata hian lutin chulai huna chuan putar chu anlo mutira farhata chuan asli nena chuan putar taksa atanga silai mu chu la chuak tura shilin kai har turin atibok asli chuan thil diklo athleng ti shathiamin a om anuam talo surgery ati du lo thu soin kalatum tanghala mase ambulance ka na lo tlan san dai to si farhata chu thin rim takawin min kaltir lo chuan ka unaw pa policein ma aron la ang atia chutia asli atanga wang chuan farhata chuan an doctor ko chu ani lo zo kani ti she chuakin atnoya mi chu awahawa mase doctor dang ko nan hun an nei to si lo putar kha athilek lek to mai si chu vele farhata chuan do soin dam lo chu apa ani thu soi ta topa awa paina kapala ti in asli chu silai mula chuak tur chuan angen ta hospital uncle pui chuan police nan shadon Siyah kawapa anman ai chuan heta silai mu chu phor sak mai ro ti in athlem ta top asli chuan anopan lain apa alo chan ve to boknen farhata thu soi chu oin adin mun chu asya thiam pui ta ema sakor enkol tu doctor chu ama pui tura kawin surgery ti atumta dik tak chuan farhata pa chu kumsom ni kalta khan mi in an lo kap lum dai to andam lo chuan thisen lo nem em wangin asli chuan farhata chu akova thisen pe mai tur chuan a shil mase an blood group chu a in ang tlat lo blood group o nein fapa blood group AB nei an shing theilo tlat asli chuan farhata pa ani tak tak aring talo ama zo zon aka panga to ta shil mai zo ka ni chu aring ta chuan lam siamina kalsan ta dai second som thumaliam nu chuan farhata chuan thil omzia shethiam ta damlo don tur thisen po chu baketa chon a farlut rengti amuzuita anaw ti phone ngalin asli chu zong turin thuwa pe ngala anjong muta tia farhata chuan taxi tang chuan asli chu akai chuak no asli chuan a hlau thong hle engwangin nge damlo pa kha ka ani ti chu azot mol mola farhata chuan sakor dana chona kal khum mak chumi nuwa pian chamlom puinan ale khabudu ber chu aron peta a asli chuan engtin nge ka pian chamani ti hriat le ti ina ngai tu reu rewa a omzia chu farhata khan a phone alo en saka a chansin tang pui alo hriat sak manani asli chuan a phone alo en sak te hriat chuan a thin rim nge mai farhata chu hawin miten ompa twal tha ching pa ti ten an khum chu tiang em chuan farhata chuan hau ala tok ngai tlat lawa makati ve nge mai asli chu putara chan chuak tura ala du tlatawangin a khoi le theiri silo athin rim shi thlakna ta tu artist pakhat ne na vokalin athin rim awa shi thlat topa atuk jing ma taka chuan asli una pa shama chu farma chona lo thleng bea mase helai muna hian a farnu a omti ala shilawani farma lo omne na chuan ru group pakhata buwa chumi chung chang chu karon ngai ven ti in farhata thil ka zo chiang du a atia kharuk ruputar ka farhata patte a company nuaya thok aloni boknen farhata chuan thil shat anei ringani farhat an ko chung chuan shema chu alo tei kwala sakordana atang chuan thomalo omta thut a chunga chuan lutin sakorawa mu a chu a sakor a mu ta ka chuan chu velin a farnu lo om vereng chu a mutlat lo farhata chu lo lang ve in pon lama chuan apkal le tangala farhat chuan kongka chu a khar ngal mak anin biak nu chuan farhat chuan kharu ruka a omna a shat lo thualo shila chema chuan oi vele mai boka mase aril ru chung rila chuan farhat khan thil ti anei ang ti chu aring kat thawani chema hi prosecutor ni in farhat le namika te thli thlai turati ani a he prosecutor hi farhat naw yegit alola ni zui kumtam takal ta khan an pate namika an ina alokal lain mi tu ti sha lo te chuan an ron kap chiama ikit phei chu akia an kap fu nge nge a apate le farhata te chu thil diklova anin nam hnoi ti aring thiam chan ta ni chutia a unaw pa le apate te khosak dan chu adulo mawang chuan an chung kwa tangin a in la sang daya thil diklo ti tu te chu jela khung atum taran mayani
Farhata chu asli ruma chuan lutu them in avatap kwala athom na chen khatle amamo dang tela in asli chu aken saka asli nena chuan pe in a in thlak tira asli chuan Farhata chu an khum chiam rengin chwa zalen turin angen chhun zom renga Farhata chuan enga mangai lovin damlo bola chuan a hruai le ngal asli nena chuan putar hi damdoi mangin kai harro anti chuan asli chuan alo du der lo tuna kati har chuan shoka wangin athima yanga sin atisi Farhata ti ngai na shilo chuan sakor enkol tu chu ake a kap ta miamai asli nena chuan kasoi angai ti lo chuan hepa hi ka thatang ti ina vauzui asli chuan du thlan tura nei ta si lo damlo chu damdoi manga kai har atum ta akuta khurna sat lut tuka wang chuan achiu lut fu theilo hiala Farhata chuan chu sakina chiu saka ti chuan damlo chu alo har ve ta a ma se computer da na chu asoi du thak se lo Farhata hena chuan ipatea ka mudu alati ta deu Farhat chuan asli chu sakor da na chuan kal khum le in apate chu akol tabwata apate po chu lo thleng thua in damlo chu aron rek bet ngal chot engwanga phatsan nge ani ti azo chuan putar chuan alo chang por hle a nami ka thinrim lutuk chuan silai lek chhuakin akap ta sia mai mase atira kan mu angkhan akap lai chu asli chuan alo mu fu si nami ka mi fel em angami in anlo ngai kha minun rong em ani ti chu oi harati viau anthuruk chu asli chuan a soi chhuak nge yangle nami ka chuan awa pa hne na chuan asli chu thaturin thupe ka pezuita Farhata chuan tha tumin asli chu silai chuan atin ta reng maya mase asli chuan a unau pa chu police ani thule anchanchin athli thlai reng ti ashil chuan aril ruwa thlak tira anupuya atran chung chuan tu man antin lawang ti tiamin asli po chuan hlau chung chuan a inrem siam pui ta top Farhata chuan asli chu achung te ma hruain an in nei tur thu chu asoi ta rup maile achung te po chuan ma kan tinge mai nami ka chuan an in nei tur thu chu alo pom pui lo na sakhop mai ma se Farhata chuan thil omzia shilin asli una pa hi ka una pa khan kan chanchin chui zui turin alo ruaya asli hi kan that ani chuan a una pa chuan min ron hre chuak thuai do na sin asli hi nupuya kanayanga a una pa po kan chung kwa lalutin police tenen kan tang rual theizok do na lom atia hethil hi rescue vyang ma se police nen antran rual thei chuan an sum don na atluang sak don sia asli po le khathiam tak ani na zara namika campaign na an man tangkai thei aring bok namik chuan awa pa thu soi chu apom pui thei ta shrama Farhata chuan asli phone atang chuan a unau pa chu message lo vathon saka ramdanga kal anga insuin emergency operation ati don thu te chu alo vashila sema chuan call let ma se tu manan chang lo atnuwa Farhata chuan ala switch off mak zui chutia afar nu in kola chan theilo nuwa a off makawang chuan chemangai chu a thatalawa afar nu thona hospitala chuan tlan fatin awazong hala athopuite chuan amania ambulance alon lu thulo shirin alola kirle lauti anlo soita boxi ambulance driver awazo chian la chuan asli chu akmu lo thuin lo chang le boxi sema chuan afarnu chuan boina ato kani ring thiam ngalin police station a tlan fata officer zong akau khom ta ngala afarnu zon na chu an thok don ta chuti lai mek chuan afarnu hne na chuan Farhata chu lo kalin a ID card chu aron dila an in ne na register na na ngai ni asli chuan trap chungin inupui kalani du ri lo alo ti twawa anin shiat na alrei lo bok ematin ni ma se Farhata chuan thu oi taka ommei turin alo vaulet zeka akalbo nu chuan asli chuan tlan chwa dan turangai twa ta inchunga chuan lonin bedsheet asui zoma chuta chuan wai tha in lei a thleng don to tia atla thum tot atla thom chu Farhata nu le afarnu chuan lo sha in anom puinu hne na chuan ve endi turin an shila ma se asli chu lo bir kwalin an bodyguard le ompuite mu lo lama chan apit ruzewa gate chu a thleng theita ma se atlan chuak thei to do ne moti lai chuan Farhata te thui shwai ho chuan ron umin an ron man le ta in chung lama chan an kailu te ta dot asli chuan Farhata nu hne na chuan khongai dilin ifapa hitwal tha ching ani a minmangai lo kadin huna inda ve chin la hediang din mun shi om taka hian ifanui da phalbik do nem ni ti tena zota ma se Farhata nu chu angoi reng afapa chona hmel shat ngai lo me chia chu nupuya anei du na chan shilo ma se
afa padu thlan na chu aza saka asli hliamati fai saklai te chuan ka fapa hi inei nge turani ani lo chuan shi om takin inun ihmangra lang ti ina vo hiala asli inbual lai chuan farhata chu alo lut te thuta a inbual lai alo enrang ti sha chuan asli chu thin rim na sange mai farhata chu a hau shepa farhat la chuan lo vin let shepin a thu oi tur le abula omzir tur chuan thu ala pe zui asli chu hlawa wangin a khur zoya mokor en turin mokor zorna dora ala kaltir zui chu ta po chuan asli ril runa chu inthunun zo lovin kor chu ala taw soka awa hachin ta topa ma se a intlak na ruma chuan po na chhuat thena kong khar chu alo om rang mai chu ta chuan chuak fatin taxi a chuang zui ngal taya a una pa te ina thleng trep to tia taxi driver chuan ko la dong tatlat mai asli chu hlim to te reng nen thila boy le ta fek taxi driver chuan phone chu pay in tu emo in an biak du thu chila aslin phone abenga ada cha chuan farhata chu lo ni ringa farhata khan athu oi lovin atlan chhual du le du lo alo en chin lek chuni in itlan chia tak sia chuan thil ti dan kan thla kang aron ti asli unau pa in hwalvel chuan sniper an lo da formai a unau pa ina alu rol chuan silai chu an me po tur thu aron shil chuan asli chuan du thlan tur nei le talo taxi a bok chuan lut le in farhat ate omna lama chuan an kir le ta ringot taxi chhunga tang chuan a unau pa chu murang ma se ti the nei silo farhat an henan va thlen chuan va pan ngalin ava an khum le bora ka unau pa kha voi khat ma nai to sung che tia haunu chuan farhat chu aron tong chuak ve a ka thu anga I om lawani chuan I unau pa I mu le hun tur chu avui nia ani mai alo ti mak asli chu beidong takina room lam panina kala farhat anula chu alo phur to na samai si mokor tur po a ayan na le changka ngalo le sak vela anu kalbong nu chuan bakche la in amo kor le chu trap chungin na chep chengal mya chuti line police te chuan farhat le athlete in nei lekha anlo boy pui mek ti anlo sheve sema chuan marketing ngang mai farhat una pa office a chuan lut ngalin thil diklo ti tu tenen engtia afar no chu in kung kai thenge ani ti chu azo top ya gitan hena chuan farhat ate chui tura min ti dana hian thil diklo ti itumani mo ti azo chuan ya gitala chu alo bong na sa si ani po hian thil omzia te noi chu alo shabik der si lo sema chuan achian police te kol ngalin afar no te in ne na mun tur chu sha dan dap turin thupe ngala ya gita chuan kapate te inani ka ring alo ti ngala chuta chuan sema chu akal pui ta ngala mo pa tur chuan asli supply chu valu chilin amo kor hak lai lo thler de duai chu mu ngala farhat chu athina rim chuang der lo tikhan in me thawani kha ati du chau asli mit tui luang ngoi te chu haiderin in hnuai lama chana kai lui dora amo kor thler nuang chu mak an lo ti ve au bok anin nei don ta ka chuan a in nei tir tu tur chuan asli chu thozotin farhat hi ipasalata ni tu tak takem hatia asli chuan chan harati ngai mai a moi chu achip tlat chuta nameka chuan a ngak thei talo ronding chuakin asli hne na chuan du e tiro aron tia asli chu atong chuak trep tia sema chu aron lut lol anunga police train kha chuan anron zui lut bok sema chuan kafarnu hini ni ngota bo to a ron chan chuak turin kalo kalani hi atia asli chuan a unau pa chu zui ho chak ngei mai ma se amalama farhat na vona kha ashakyau mai si chuta chapa farhat chuan omze nei takhya na lo la mel zui in ngai tua chiangin asli chuan a una pa hne na chuan farhat hi ka du thu nge ya nei ka tumalom atita a sema chuan athu soi chu a oi chete lo a farnu chu ti luinen atong te she thiam si abiat pa po doctor ve thon in amani ni kal taluk po khan an in kai real kha ani sia asli chuan sema chu chauka a kai shangin buaina a in nu lu ve lo nan farhat ya min rubo reng lo ka mangaya nei ka tumani hi engma lo tap thuk wak du su buaina omlo hatia chuti mek lai chuan farhat te ina chuan yakita chu aron bailut ve ta au maya an chung te chuan makan ti hle mafia chung ko atanga prosecutor alo chor chuak the chu makan ti ni an chung ko kalphung le na chu awahan in person tak em yakita chuan apate chu panin engtik nia emo chuan roril ma kaladin ti rang che atinga ta anin hau buai hlawa wangin farhat chuan yakita chu ina chang chuan a shwai chuak thuaya hekwai chwa sanwatla mi alnen in fiam to su ti in pona chuan thuro na pebok
Masya iya kita chuan alo hlau bik lo apatia wanga an chung kwa in buaina an to na sat zia te chu soi chuakin apa pona thi pha thu te chu a soi lo theilawa apatia chuan Farhat te chu shruai sualin tol te atha tir hial chu ani si he hi ye git chuan apum dam theilawani dik tak chuan Farhat po hian mi atha hian shi om ativechin ema atan hoi kir ngai na om to bok si lo a chung kwa a hum him nan a thil ti chu a chhun zom reng angai bok sia tu man a chung ril shi om zia hi an sha thiam pui si lo yagi ta chu ina chuan lut le in aslin hena chuan thudik tak soi turina wangena ti luina helai hmuna ha I omem ka chan chuak the chenia ati lai mek chuan Farhat chu alo lut man chu vele asli chu nui luin ka tha e Farhat hi ka du thu nge in ka nei du lom atia yagi ta chuan atong dana chuan thil dik lawa om ti sha thiam thok ma se fin fia na tel lo chuan ma la theider si lo semanen chuan kara chuangin an kal sanangai tari asli tan po chuan a una patikal liam tur thlir chu a har nge mai Farhat po chuan asli mi tuitla te chu lo sha thiamin shi om ti ve hle ma se aril ru thak du chuang lo asli hena chuan kan in nei isain lo chuan I una pa kha thiang tin ala vau khar khar asli chuan in nei na lekha chu har sati tak chung le mi tuitla pur chung chuan a sign ta topa mi in kutan lo ben dur lai te chuan Farhat chuan asli luwa chuan han fop vela asli chuan ngei kher mai a mela lomna pakhat ma alan lo mai baka anin nei certificate te chu dokana chana the thuaya an chung te hola in lo ti hliman tum ve na sa anin nei zo chuan Farhat chuan anupui thar chu len chwa pui ve a ma se kong laka chuan police in an lo ti ding tlat mai police pa chuan Farhat hne na chuan ikar hi mania kar bo kha a anglu tuka police station a kalpui ta che alo ti a hetia police in an lo ti ding hi asli una pa chemarwa man na fek alo ni hlo a sema hian a farnu in minun rong lutuk anei du aring thengang lowatin ni